Tun tumah chuan nupa kara buaina siamtu thil ho te anga lang mahse pawimawh em em si kan zir dawn a. I tan chuan a ni lo pawh a ni mai thei kan thu zir tur hi. Amaherawh chu nupa tam tak kara buaina siamtu leh hlim lohna thlentu, nupa hial ti thentu a nih tlat avangin leh kan Bible meuh pawn a lo sawi lawk thil a nih avangin sawi ngaiin ka hria a. Chuvang chuan uluk takin kan thu zir tur tawi te hi min lo ngaihthlak sak leh dawn a nia. Kan Pathian thu innghahna turah kal nghal mai ang. Timothea thawnhnih bungli changli an bengte chu thutak lamah an chhungawng anga thawnthu lam panin an peng tawh ang tih hi ni se, a thu kan chhiar Lalpan malsawm rawh se. Amen. Tuna kan chhiar zawh tak atanga kan hmuh theih chu thawnthu lam panin mi tam tak kan pen tur thu kan Pathian thu hian min hrilh a. Hei tak mai hi nupa kara buaina siamtu leh nupa hlim tak pawh hlim lohna thlentu a ni tlat mai ni. Hei zan kan han mut ah pawh hian lehlam lehlam kan hawi tlat mai a phone kan en ve ve a, nupa ni si kha kan inthlahlel lo ta em em mai a, kan phone zawk kha kan thlahlel a, kan phone a Episode thar lo kal tura kha rilru khan a awm tlat ta a ni. Nupa tam tak karah hi a thleng tlat mai a ni aw. He thawnthu avang hian nupa mu dun reng mahse rilru inhmu miah lo. Khum khata mu dun reng hlim tawh miah lo. He thawnthu hian nupa kar nasa takin min ti then a ni tih mi tam tak hian kan hre lo. Hei hi ni vawi awm em em mai chu Kohhran tinah he kan Pathian thu ngeiin a lo sawi. Thawnthu lam panin mi tam tak an peng dawn, thu tak an buaipui tawh dawn lo a tih hi Kohhran hian nasa takin kan tlangaupui a hun ta. Heti hian Lalpa Zawlnei phei chuan a lo ziak a, kan chhiar ang e. Ropuina leh thil tih theihna nen Krista a lo kal leh hma loh chuan mihringte hian anmahni kawng zawhin Thawnthu lama an beng zatna avangin thutak chu an la hawisan zel dawn a, Kohhran hian hun harsa zawk a la hmachhawn dawn chauh a ni, a lo ti a ni. Isua Krista lo kal hma zawng chu he thawnthu hmang hian Setana hian mi tam takte rilru a la peng dawn a, he thawnthu hmang hian khawvel hi a run dawn a ni tih hi kan hriat nawn leh ka duh. He lemchanna thawnthu movie hian nupa karah nasa takin bu a khuar a, ka sawi tak ang khan khum khata mu dun reng si lehlam hawi hmak pa ber, nu ber lehlam hawi hmak, mahni ngaihthlak duh zawng, mahni en duh zawng en a nupa karah hei inpawh tawnna kha nasa takin a ti chhe a ni. Chu chu ni khawvel run mektu leh nupa min run chhe mektu chu hetah hian unau i inveng fimkhur ang aw. Heti hian a lo ziak a kan chhiar leh hram teh ang. Khawvel hi thawnthu leh thil tha lo leng vel hlirin a khat tawh a. Ngaihtuahna leh thlarau lam thil te tikhaw lo zawnga lemchan leh thawnthu puahchawp ten min run mek a ni a lo ti. A van dik em? Tunah hian kan thlarau nun run chhe mek tu chu lemchanna thawnthu phuah chawp hian min run mek a ni. Chung zingah chuan tunah hian i lo tel ve a nih chuan nasa takin rawn inhlan rawh. He thawnthu hlimna, ngaihthlak hlimna hian i nun a ei tawh chuan i nupui duh takiangah pawh khan I nuam takin i awm lo ang. I pasal pawh kha i thlalel zawng lo ang. I pasal leh i nupui ai khan i thawnthu ngaihthlak a thar lo chhuak tura kha i thlalel zawk ang. Hei hi ni nupa kara buaina nasa tak mai siamtu chu a mak lutuk. He thawnthu hian rah tha lo tak tak mai a nei a, chu chu khami thawnthu ngaihthlak tur a awm loh chuan kan hlim thei der lo mai a lo ni a. Tin, zauthau nei nasa takin he thawnthu hian a pe chhuak a kan teng chu. Zauthauna hi he thawnthu hian nasa takin mi a hruai a zauthauna lamah hian. Heti hian kan chhiar ang e. Kristiana inchhal nula thawnthu bu thar chhiar leh ngaihthlak tur an neih loah hlim thei der tawh lo ho ka hmu a. An rilru chuan zu in miin zu tha lo a chak ang maiin zauthauna lam a chak thin. A van dik em? He thawnthu hian rah tha lo tak tak a nei a ni. Chuan kan sawi kan sawi tak ang khan hlim lohna zauthau neih nasa takin a pe a ni. Chuvang chuan he thawnthu hian nupa chauh pawh a ni lo, kan nula tlangval te thlengin an hlimna a ti chhia a, hur herhna lamah nasa takin a hruai a ni. Chu chu i awi loh chuan han ngaithla han ngaithla teh, zauthauna i nei mai ang. He thawnthu phuah chawp hei an aw hi a sexy thei si a. Heng thawnthu phuah chhuak thar ho hi ti Setana hian nasa takin mal a sawm a ti. Thawnthu phuah chhuak tur hian finna a pe a, nasa takin Heng pasal tha kan tih ang chi te thanthu phuah chhuah tur a thar an neih zung an neih zung zung theihna chhan hi Setana hian a tanpui a ni a ti tawp mai a ni. Tin he thawnthu hian rah tha lo tak tak a nei a, nungchang tha hi nasa takin a ti chhia a. Pawisak nei lohna mi tam tak a hruai ni. Hei, silai nena inkah hlum dawt dawt ang chi te i en tam chuan mi han kah hlum dawt pawh kha i pawisa miah lo ang. Heti hian a lo ziak a kan chhiar leh ange. Intihhlimna hmun zinga hlauhawm ber pakhat chu ennawm chhuahna hmun hi a ni a. Nungchang tha leh rilru put hmang dik inzirtirna hmun tha anga sawi fo ni mah se, Pawisak nei lo zawnga inzirtirna hmun lun ber a ni thung. A dik a ni tawh u. Kan film, kan movie en kha a tha lutuk, a tha lutuk zirtir nei a ni kan ti. Mahse kha mi karah khan thil tha lo kha a inzep tho tho a mak lutuk. Intihhlimna zinga hlauhawm ber chu cinema hall en. Aw, hei kan naupang lai chuan ti ve khanglang ila. Tahanah chuan One Lake Video Hall, Zodi, Nguininsi, Khet Tet a awm a. Khang Video Hall, Cinema Hall a kan kal tawh chuan Pathian thui kan rilru awm lo reng reng. Khet Tet Video Hall a ticket kan neih tawh phei chuan tihian kan zai thin a, One Lake ticket, Zodi ticket, Khet Tet ticket kan ti a, kan hlim vur vur mai a. Pathian thu kha kan rilru awm lo reng reng. Khatiang movie enna hmuna kan kal tawh chuan thlarau hian kan awm tawh lo reng reng. Hei hi ni khawvel tawp dawn a mi tam tak te thlarau nun tichhe tu tur chu. Tunah hian kan nun a tichhe mek a ni. Tin a rah chhuah dang leh chu rilru hi nasa takin a kai hruai a. An rilruah kha ringawt an movie en leh tur episode thar lo chhuak tur kha kha ringawt mai kha an rilruah a awm a. Mi tam tak rilru hi a hruai sual mek a ni. He thawnthu hian nupa kar chauh a ni lo. Kan nula tlangval aw rawngbawltute chenin he thawnthu phuah chawp hian min run mek a ni hi. Heti hian a ziak a kan chhiar hram teh ang. Hetiang hmuhnawm tlawh dawk lak tawh te hian nunphung dik leh fel an nei ngai miauh lo va, ennawm chhuahna hmun intihhlimna chi hrang hrang te tluk mihring ngaihtuahna tur anga tichhia a, tikhaw lova tichawlawl thei zawk thil dang kan ramah hian engmah a awm lo a ti tawp mai a ni. Kristian rama ngaihtuahna tikhaw lo ber tu chu chhungkaw tinin kan TV a kan en te, kan kuta phone hmang hian kan ngaihtuahin nasa takin a tikhaw lo mek a ni. Nupa kar chauh a ni lo a ni aw, ringtu tam tak te tichhe tu a ni. Kan sawi ang khan hlimna hi nasa takin a tichhe a, zu vawikhat inin inbelh zel chakna A hring thin ang mai hian hetiang hmuhnawm vawi hnih khat en tawh chuan a dang en chakna an neih belh zual sauh thin a, hlimna kawng awm chhun chu heng hmun tlawha hawk dak lo tawp hi ni ber mai a ti. Vawi khat kan en zauh tawh chuan han en leh zel kha a chaw a ni. Chuvang chuan he thawnthu hi Chhungkaw tam tak runtu a ni ta mek a, kan an sawi tum tak kha han goal ta ila. A bik takin nupa karah hian he thawnthu hian bu a lo khuar tlat mai a. Nu tam tak te thinlungah he thawnthu avanga harsatna an tawh a awm a, chu chu Hetiang hian han zir dawn ila, nu te u, rilru zau tak in lo pu dawn a nia. Nu zawng zawng ka va tihna a ni lo. Mahse nu tam takte thinlungah hian thawnthu an atchilh avanga an pasalte hlimna pe tawh lo hi an tam lutuk a ni. Kan chhiar ange uluk deuh lo ngaithla rawh u. Pasal nei sual inti fe fe hmeichhia ka tawng teuh mai. An suang tuana a bawlhhlawh thlengin thawnthu an chhiar a, an ngaithla a, Anmahni khawvel siam chawpah an cheng veng veng thin. An suangtuahna chu nitin nuna hman tangkai theih a ni lo. An nun kawng phurrit pawh an phur thei lo va, an pasalte tana chhungkaw hlim leh nuam tak siam pawh an tum lo. Nu tam takinah he thawnthu an atchilh tawh chuan an pasalte hi an hmu sual em em mai a, an hmu tling lo em em thin a ni. Pasal ka nei fuh lo khawp mai an ti thin. Thawnthu a chilh nu reng reng chu an pasal te an hmu tling thei thlawt lo a, ti fuh lo hi a inti em em thin. A chhan chu an thawnthu ngaihthlak ah khan pa tha tak tak kha an ngaithla thin si a, pa fel tak tak kha an ngaithla a. An pasal te lah kha an lo tling bik thin si lo a, an phone en atanga pa fel tak tak, nupui duat em em an en khan an pasal te kha nei fuh lo a inti ta em em a, an pasal te lakah khan hlimna kha siam an tum tawh lo reng reng, vui vaina tur ringawt an ngaihtuah a ni tih. Chuvang chuan he thawnthu hian nupa karah hian buaina a siam a ni tih hi i pawm ngam ang u. Nu zawng zawng ka va tihna a ni lo. Mahse tunlai nu tam tak ten thawnthu an ngaihthlak a, an movie en avangin an pasal te an mutling thei thlawt lo mai a ni. Chu chu tunlai khawvel natna a ni tlat mai a ni ti hian kan chhiar leh ang e. Heng nu ho hi chu hmangaihna hi an kurpui tak miauh miauh a. Tuma ngaihhlut hlawh lo leh an pasalte ngei pawhin an phu tawka an ngaihven ngai loh niin an inhre tlat bawk. Martar ang hialah an inngai a ni. A va han dik em? Kei chu ka martar, kei chu an ti a. An pasalte hi an an hmu tling theih thlawt lo a kan sawi ang khan hmangaihna zunah khan an uai a. He thawnthu avang hian maw nupa kar boruak hi a va han ti chhe nasa em ve aw. A nu chauh kan ni lo, nu chauh in ni lo, pa pawh a ni tho. Pa pawn heng thawnthu zuna uai chuan a nupui a hmu tling lo thuai anga he thawnthu hian nupa kar boruak hi nasa takin a ti chhia tih hi i pawm ngam ang u. Heti hian kan chhiar leh ange uluk deuh lo ngaithlang aw. An pasal ten an mahni tih tur ngei an tihsak lai te chuan ngaihsak hlawh lo intiin an lo phun nawi bawk a. Setena chuan chutiang khatiang mi chu pasal nei se an hlim ang tiin a lo hrilh a. Setena tan chuan bum an nuam khawp mai. An pasal te timual pho mai thei leh Pathian dan pawh bawhchhe thei mai tura hruai theih an ni reng a ti. He thawnthu ngaithlatu nu tam tak te hi Setana hian a bawi mek a ni. Pa tam tak te pawh he thawnthu a zuna kan uai chuan Setana bawi atang kan ni tih hi kan inpawm ngam tur a ni. A chhan chu kan Pathian thu khan he thawnthu avang hian thu tak lamah an pen bo san anga mi tam tak an tluk tur thu a sawi a. Chung zingah chuan nupa tam takin he thawnthu avang hian nupa karah hlim lohna a lo thleng ta a ni. Kan sawi kan chhiar tak ang khan an pasal ten an mahni tih tur ngei an tih pawh a ngaihsak hlawh lo niin an inngai tlat thin. Chu chu Kan tunlai nu tam tak te harsatna a ni tlat mai ni. Tin, thawnthu ngaihthlak hlawhawmna chu mut kham lohna, hnak tangkai tak tak thawh theih lohna a ni a. Heti hian kan chhiar ange, thalaite dinhmun hi a hlawm hle, lehkhabu ho mai mai an chhiar chuan sual rapthlak tak a hring a, hna tangkai tak thawhna tur hun tam tak an hloh a ni. A thente phei chuan love story mak tak tak an chhiar avangin mut an kham loh phah thin. Heng hun lai chuan YouTube vela tuna phone a mahni en kerh kerh ang chi kha a lo la chhuak lo a, lehkhabu a thawnthu love story chhiar kha ni an atchilh. Zan rei tak tak an chhiar a, an meng a, a naktuk khua a var pawn Mut an kham tawh lo va, rei tak an mu a, hna tangkai tak tak thawh loh phah nan an lo hmang thin a, chung chhungkua chu kan ni ve thei tlat mai ni. Tin, thawnthu phuah chawp aiin tuna kan nupa, kan chhungkuana kan buaipui ber tawh tur chu thu tak hmanga kan inhrai puar a tul tawh. He thawnthu zun atanga tlan chhuak tur chuan baih ve fe a ngai a ni. Kan in atang hian paih chhuah a ngai a, kan thinlung atang hian nawh reh a ngai a, kan kuta phone ah hian hmeh chhuah tur zauh zauh hi a awm si a. Chuvang chuan he thawnthu lak atang hian in lak hran tum ila, ka mite u an sualna ta lo chhuak rawh u atiangin, a hrangin awm rawh u atiangin heng thawnthu lak atang hian a hranga awm kan ngai ta a ni. Chu chu tun tuma kan zir theih tawk ni leh mai sela, Kan sawi tak ang khan rilru zau tak pun lo ngaithla ru aw. Hei nupa zawng zawng buaina a ni lo mahse tunlai nu tam tak pa tam tak te buaina a nih tlat avangin kan sawi a tul si a ni. A thu kan sawi te Lalpan malsawm rawh se. Amen.